Thirtute chibai vek ule, hei vawiin chu YouTube velah ka lo en nasa ang reng sia, Mizo kan Mizo puite thingtlang lamah te pawh nia ka thiante ngei pawn artui chi in vulh a, vawiin chu ka rilruah artui chi vulh ve te hi a lang ve nasa lutuk a. Tam deuh ni chuang lovin Covid hma khan sawmnga bawr velin ka tan a, tah khan ar in hi ka nei thar a ti mai la ri leh tawh a, ka siam a, chu chu ka buaipui dawn a ni. Tah hianin ar in ka nei ve a. Tah hianin ka ka duh dan chuanin eng nge artui chi kan tih te artui chi layer ang chi kha hmanah khan rainbow rooster ka ka vulh a eng nge tha ber tur ka hre lo a veti ah khuanin khumi ramri kawn veti ah khuan chhuk thla ta ila eng ber nge tha ang ka hre lo hei hi a chhungah hian ti hian awmze nei deuh hlekin ka siam a. Artui chi te ti hian dah te tlat tir ve te ila eng hi nge rainbow rooster nge ni anga eng ber nge eh layer pangngai ang chi kha eng nge tha ang ka hre lo a kan rawn zau chhin anga ka rilru a lang ve tlat mai a chhan chu chhungkua anga hei tir hian artui kan mamawh reng ta a hma khan covid hma an sawm ngaiin ka tan a ka nei thal tawp mahse covid avang khan ka ti tawp ta daih ta. Khatiang deuh khan eng emaw a tih leh hi thain ka hria, vawiin chu ka ngaihtuahna kal thui khawp mai a, ka haw hunah naktuk velah hian hei khua hi tha lo khawp mai tunlai chu naktuk velah chuan ka duh dan chuan naktuk velah hianin Vetia kal ta ila ah zu en te ila ar note eng ang chi nge tha ang tih te rainbow rooster nge eng ber nge ka hre ka hre ve lo vain TV an lo hmuh ang chi eng entir nan. White Leghorn an tih ang chi te, a tui var chi te eng ber nge chhang ka hre lo. Chu chu vawiin chu ka rilruah han lang ve tlat mai a, ka ar in nen hian ka ngaihtuah ti hian muina la te, a hma chuan kan neih hian muina la nasa tawh te hian net hi ka zar a, tunah chuanin kan zia ka ring tlat mai a, chuvangin han ti ve leh chin ila a entir hian pui sarih pui sawm vel tal emaw ti chin te ila khawi nge tha ber ang tih kha ti dawn a ni. Chuvang chuan tun tum chu ka vlog ah chuan ar in ar vun dan tur te kha rilruah chuan a awm a nih chu. Hei varak te hi chu lehlamah chuan a tui mawh a, a inthlah pung muang ka tia ih ar hi a zia in ka hria. Amaherawhchu chu ar chaw hau tak lutuk a hi hau tak si lo a tih dan a awm engem aw tih te ka ngaihtuah ve a nih chu. Awle hei kan tan thil kal chu hei helai veti hmunpui hi helai kan piah hianin a awp keu tirna hmunpui kha a awm a tun hmain ka lei tawh thin a rainbow rooster eng emaw zat ka lei a ah chuan a note dah hranna te pawh a awm a hei a hmun te hi chu nuam reuh lutuk a hei ti diai a hei bridge ah kan awm mek a khilai khian arte dah hranna a awm an tia. An lut chho dawn a, sawi ang deuh khan vawiin ka vlog chu khua nuam lo a, ar te sem chhuah ni lo la ni lo zui emaw kan kal a, kan phur ve, ka phur ve tawh se hei. Hei hi motor luhna e an fimkhur khawp mai hei motor bik an lut thin a, helai mihring luhna chu e spray dawn e tui awm lo ve a aw. Hand spray ah hian luh tlang ngai dawn a ni. An fimkhur zia hi en teuh mau lutuk. Ar awmna hmun kha nia tir ah tur ania pheikhawk chu ui awm duh ang reng khawp mai hei. Hia natna kan kai luh lohna tur khan rah kha ngai ta a ni. Hei veti department hian nia mahni tuina zawng te ni hei huan thlai ka tui ka tih ve thin kha. Veti department hian mahni vekin boiler te in lo ti chhuak ve vek a ni hei. Helam kha Rainbow Rooster an tia. Ka rilru buai khawp mai a, Rainbow Rooster hei boiler te chu tawng mawi lo ni lo se man tur a tam ta, Rainbow Rooster te hi tam lutuk lo a leh kan han neih thin te. Sawi leh sawi hnu Covid hma khan ih sawm ngaiin ka tan a, nuam ka ti lutuk a, marawh chu Covid avang khan ka ti tawp ta, ti leh ka chak a. Chhungkuaina artui thar lam ei kha a hit bik lutuk a fua chuvangin tunah pawh hian chutiang tura kal ka ni mahse hei tunah hian arte sem hun lai lo ni lo a. A hei te pawh hi hei kar nga upa khan nia thla fe hi ngai ve a vulh hian mak rainbow rooster hi an tui nghal mai lo a chu chu kei chu buai thlak ka tih ta ber chu nia a pek khawi office a thawk ni awm tak tak induh hmel deuh deuh an tam hle mai boiler ah hian maw hei tui pek na hi ti hian an siam a an hre ve tlat zel nih chuan ar hian mak lutuk tui pek na hi ti hian an siam a an in ve mai an mahni hian. Ha, nachang an hrel tu. Tui an chhawp lo reh reh tin an tia. Awle, huan lamah ar vulh te hi ti leh ta ila tha ngem aw ka tia, ka sawi leh sawi hnu eng ang in nge an vulh dan te, a ek tlak dan te khati ang chi te kha ti leh ta ila pangai deuhin thil tih dan a awm em le aw. Hei, kan han ti tha tawp a, man to si lova in siam dan te ka ngaihtuah ta a ni. Mau hmang tho si, a hnuaia thir lo dah ve ti ta ila a ek tla a, awlsam deuha ek ruh khawm dan. Hei phuai kan han ti tawp a, kan ti luk ta, khatiang kha a hlawhtling tak tak lo a hriatna ka nei avangin a hmunah hian en chian ve hrim hrim ka duh a. Hei helai hmunah hian an ar dahna a lo la awm bawk a, chutah chuanin ar chi danglam deuh mai a thleng thar an ti a, helaia an hotupa Pu Zarte hi ka zawt chhin ve duh a, ani nen hian inthian tha inhre tha ve te kan nih avangin Helai hian ar chi danglam deuh mai Mizoram la awm ngai lo a awm an tia, ram ar ang lek lek a nia, te fel lutuk a nia, chu chu ka en chak bawk a, chumi pawh chu en ka duh a ni, hei helai hmunah hian awm a nih chu. Eee thawm chu na rem rem hle, ri chuah chuah ka kal dawn tiin hria, khuang chuah chuah mai lawm. A ek rawn tlan a ei lei tha, a awlsam asin hei, hei hi nia ka duh ve dan ber chu, an sakang ta. Lei i ar ek kha a ruh leh thei ta a ni chu awlsam lutuk a ni. Ri luai luai mai a lo awm lo awm. Huihui hei kui kui. Hei a van nei siamin Pu Zartea Managing Director ber kan hmu ta a ni nen hian hetah hian inkawm lawk ang. Aw hemi eng hnuai Enge rawn ti tum rere a Pu Mapui? Nia hei englo ania huan ka nei a ar hi vulh ve ka chak tun hmain ka vulh zauh ta covid avang khan ka tawp ta a ni chu chu nia ka phur leh si khan ar in ar in hi ka sa tha a chutah chuan boiler nge layer nge ang chi kha enge vulh chi leh a lei theih chi awm em tih kha vawiin chu ka rawn tia. A tunah hian maw helai hrim hrimah hian ar hi chi thum hi kan awp keu thin a broiler leh rainbow rooster leh Brown layer kan tia hemi ar tui uk thar chi ang a hi. Chu chu mipui tan tlawm tak quality tha tak hi helai hian eng lai pawhin lei tur kan nei reng ang tuk a ni. E a ni maw? Tuna mi heu kan hmuh ho ang chi tuna hei a tui awm huah ho hi. Hei hi commercial brown layer, imbro brown layer kan tih ang chi kha a nia. Heng ho hi ar tui ngawr ngawr thar tura ti a nia. A lehlamah sawn parental stock kan tia heng heng ho Awpkeu tur tui thar tu leh lamah sawn a awm a ni. Heng ho hi chu table eggs tur a pa chi pawh kah luh loh ten artui ei tur chi aw thar tawp tura tih a ni. In brown layer i ti ta tawh. Aw imbro brown layer aw. Imbro brown layer i ti ta. Heng ho hi kan keinin a mawlmang deuh kan lo hriat i tuna sawlaia vawikhat ka rawn tlawh phei tawh saw rainbow rooster rainbow rooster kan tih te nen hian inang vek nge enge kha kha variety. Ai inang lo ve. I hei hi rainbow rooster leh rainbow rooster hi chu dual purpose kan tia a sa ei tho tur chi broiler leh layer inkar ang vel an ni rainbow rooster hi chu a tui ei thei tho si a tui tui ve tho si mahse kum khat chhung hian artui zahnih vel bak an thar thei a ngaih an ni lo a heng ho chu kum khat chhungin artui zathum vel thar tur ang a ngaih an ni a hei heng ho hi maw imbro sonali an tia hei hi ar thar ania kan la hre bik lo a hei ram ar te hi an ang a vahla te hi an ang a maw an la tui an tui tep a heng ho hi han tui chhin sela an tui chhin hunah tihian a vul duh deuh te hnenah a per te hian kan hralh chhuak chhin dawn mai te kan ti deuh a tunah hi chuan kan la hralh chhuak phal rih lo a han tui chhin phawt se te kan tia. Chuan hei hi hei hi a awmzia takah chuanin zo ar ang deuh chi tihna a lian lutuk loh hmel ka Aw hei bak hian an len lutuk vak pawh ka ring chiah lo mahse tui tam tura hisap tho a tui tam tur em em vak pawh a nih hmel lo hei hi ih mahni an rawn thawn sual pala zarah kan en chin te kan han vul lian a rin ai tak hian an mawi ang reng a ih enge pet Animal ang type deuh ui kan vul ang type deuh bul atan te hian an it awm dawn riau in ka hria. An khuang te hi maw ram ar khuang ang chiah chiah hian an khuang a maw. Ani chuan sikhar ang kan tih ang chi. Aw sikhar ang lek lek hi niin ka hria. Heng hi kei chu tunlai takah chuan ka huan atana ka it ania hetiang chi hi hei chaw ei hek si lo anmahni lian si lo ei tlak tho si a tui nena englo theih si. Aw ale vawiin chu ka rin loh deuh maiin hei Kan Managing Director Pu Zarte nen ar kan han en dun a, World Zoonosis Day ten lo hmang a, Veti Doctor ho in hei kan hnungah hian Veti Doctor an thu thup mai a, Vawiin an day hi min hmanpui rawh min tia chaw eiah min sawm a, pawisa pawh min pe dawn lo a chaw ei a sawm thei kha ka ni a, chuvang chuanin ih ka ka tel ve ta rawih ta a ni. Chuan han tel ve takah chuanin an han titi hmangin mi nawlpuiin a kan hriat tur thil pawimawh tak tak mai kha ang chi kha an sawi atang khan zawhna ka vlog ah hian tel ve law law se tih ho kha ka nei a, chhan a nia aw. Hei kan nu chhungte leh chhawng a lo la ni leh nghal a, chuvangin chhan a, aw, aw unaupa lo ni leh ho. Tute nge i nih hlawm tih kha min hrilh phawt ta che. Aw, vawiinah lo kal khawm hi Indian Veterinary Association Aizawl Branch i Executive Committee te nia chawi tur te khan kan sawm nghal che a, kan lo lawm a World Zoonosis Day hi khami pual khanin inhmuhkhawm ni se te kan ti a. Chuan World Zoonosis Day kan tih ah hi chuanin hemi zoonotic disease kan tih hi chu ih ran atanga natna mihring in a kai theih leh mihring atanga ran in a kai chhawn theih kha a ni a. Chu chu kum tin hianin ih khawvel pumpuiah July ni ruk hianin ih lawm thin a ni a. Chuanin chu chu kan han lawm nachhan pawh hemi natna inkai chhawn theih hrang hrang hi mipui ten ih darh zau zawkin ih hre ve se a hlawmzia te. Maw a chhan chu ran te kan han bul a mihring chuan tunah chuan Mizo bikah chuanin ui te kan ngaina tan a, zawhte te kan ngaina tan a, khatiang ah khan enge natna inkai chhawn theih tih te, tin vawk te, ar te, bawng te pawh a niang. Khat atanga inkai chhawn theih awm si mihring tan leh ran tana an hriselna tur ve ve ih khami hriat mipui hnena hriat tir kha kan tum deuh ber chu ni mai hemi World Zoonosis Day kan han hmanah hi chuan. Khang atanga natna kan kai zinga langsar deuh zoonotic disease kan tih ah kha khang ho kha Mizo in a kan hriat langsar ho ah kha eng ang hi nge? Aw tuna kan hriat tlang lawn ber hi chu ui a hri kan tih rabies hi nia. Aw aw aw. Tunlaiah phei chuanin ui seh tam em em a, amaherawh chu ui atang chauhin a ni lo a, ih zawh te tih te bak tih atang te pawn hei ih ransa ih hemi ui family kan tih hrim hrim hetiang hian a seh chuanin khami rabies virus kan tih kha kha kan thisen zungzanga luh chuanin natna kha ui a hri kan tih kha kan kai thei ta a ni. Chu chu ui chauh lo pawn. Aw ui chauh lo pawn chu chu kan fimkhur a ngai ta ram tunah phei chuanin hmanlai phei chuan Mizo phei chu ih ram kal thang maw sapel thang kan ni a, khatiang atang te pawh khan min seh palh chuanin a kai thei a mi kan kai thei ni mihring ah hian sihal te pawh a ni ang maw amaherawh chu tunah chuan hei ih kan lo changkang zel a ih tumah ih ram vakin an kal an kal ta lo a sapel in an kal an kal ta lo a amaherawh chu ui hi kan ui leh zawh te hi kan la lut nasa em em a maw kha kha kan bul hnaiah khanin ih rabies natna kha a awm ve reng a ni tih kha kan hriat a ngai a. Khami rabies natna kha a ni ui nan ken kan hriat avang ui a hri tih kha a ni deuh ber. A ni deuh ber ta Mizo aw Mizo tawng chuan ui a hri rabies ah kha chu ui lo a pawm thei ta amaherawh chu Mizo tawng hi a hausa vak lo a. Aw hausa a. Khami vang khan in. Zawhte a hri. Aw zawhte a hri tih kha a rem teh teuh lo tawh lo tunah chuan. A ni tak chu chuti nih chuan zawhte vul te pawh Zawhte vulh thenkhat khatiang natna nei te pawn min lo seh ta se, khangah khan ui a hri kan tih ang tho khan a natna kha kan kai dawn tho tihna a ni. Dawn tho a, chu chu hlawm em em a, ih kan kai laklawh phei chuanin tihdam theih tawh loh tluk a ni. Tihdam theih tawh loh tih ila dik zawk ang, kan medical unau te pawn an hria ang a, tunah pawh nikum lampang khanin khi Manipur lam state ah te pawh ih kan hmu ta kan hlau thla bar em em a, nikum phei chuan Vaccine te pawh an la sup sup a ni, ui te pawn tidam thei tawh loh tluk a nih vang khanin ih a rana kha kan ven that a ngai a, chutah chuanin vaccine te awm a kha kha kan pek that a ngai a, chu chu mipuiin ih kan hriat a ngai bawk a ni vaccine A ni tak chu, chu chu hei FB ah te Instagram ah te kan lo hmu ta i sawi chu nih ka ring a. Hei tui an hlau ta khatiang kha ang chiah kha record ah inhriat theih chin ah enkawl dam an awm lo tihna tluk a ni maw? In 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 kan hmuh theih eh Aw chu chu aw ei mihring ah phei chuanin ah chu dam enkawl dam theih tawh loh kha a ni deuh tawp a ih ran ah pawh a ni tho a chuvang chuanin ih khatiang ang a sign kan tih ih uina thim a pan a thim a awm char char a maw chuanin tui te an hlau a khatin kha chuanin a mithiam zawk doctor te in hrilh hriat tir vat kha a tha a ni. Ui ui atang pawn chhinchhiah tur. Aw ui atang. A pawimawh khawp mai thlirtu te kha kha ui khan a thim a pan a tui a hlauh tawh chuan ui kha a tih nan. Inzawt leh lawk ila hei ka hriat chak tam tak a awm a, uiin min lo seh ta se engtin nge ka in enkawl ang tih chungchanga te kha doctor chhana hian min chhan sak leh lawk ta se la. Aw. Hei hi thil awlsam Ani pawh lo ding ve teh. Sawi ve dawn maw ni kha le. Kha kha thil awlsam tak a nia. Aw. Chan chu eng pawisa tam tak pawh ngai lo a ni. Hetiang ah chuan uiin min seh chuan hemi tui tap water kan tih tui luang emaw ah hianin sabon in eng sabon pawh hman thei a ni. Ih khatah khanin eng sabon pawh kan tih ah khanin inbualna sabon hi a ni tlangpui a. Khatah khan tui luangah khanin minute 15 chhung vel ih kan silfai anga maw a hnuah ih pemthar damdawi kan tih iodine tih te kan han hnawih anga chuan kha kha a tawk deuh mai a ni. Chuan kan hriat leh tur chu ih kan tu kan lo tuam thin a hei hi tuam loh hi ih an recommend a ni a kan duh dan nia mithiam zawk ten chuvang chuanin khatia sahbawn a min 15 fai taka kan sil a ih pemthar damdawi kan tih te iodine tih te kan han hnawih khan ih tuam kha chu ngai lo khatia anga dah tawp khanin ih a tawk mai a ni. Chu chu damdawi in ni lo a ina kan lo in enkawl ina kan lo in enkawl kha ni ta ni. Kawtlai pawh min lo seh ta se mi inah khan tlan u vat a sahbawn te chu kan nei vek a inbualna te chu ih khami vang khanin ih a hmasa berah chuan kha kha kan ti ngai chuanin a hnuah chuanin ih vaccine te pawh post bite vaccine kan tih a hnua Damdawiina kan lak thin te hi awm ve leh ta a, kha kha kan lak kha chu pawimawh em em a ni. A hmasa berah chuan silfai tur tih vel te kha a ni ta a. Aw, sabon sabon kha ngai ngei ngei ta a. A tuam loh tur. Aw, tuam loh tur. Tuam loh bawk tur a ni. Chu kha uiin min lo seh ta khawlaiah thenkhat ten enge hmang chang in ti hre deuhin nia an lo tuam sak tiang te kha a fel lo thei tihna a nih chu. Chuan engpawh ni ta sela ka bulah hian ani hi Doctor Freddy a. Doctor Freddy a rawn awm a, chuan zawhna kan zawh ve leh duh te chu ani pawn min chhang a, khami kha concern deuhin ka hre bawk a. Kan uiin mi a seh a, kan ui kha vaccine tha takin kan pe a, amar chu kan chawi tho si a tih ang kha tam ta a ni. Hemi chungchangah hian min sawifiah sak thei em? Aw, hei hi zawhna kan dawng thin a, a chang chuanin kan leh dawn daih zel a. Mihring hliam kha ran doctor ah hian zawn hi rawn kal leh thin ni. Chu chu awmzia chuanin kan ui kha eng ang pawn a course kimin rabies shot pe thin mai la, mi a tih palh chuan rabies hri kha a hlawm em avangin kan theih chinah chinah hian ranah chuan kan lo stop anga mihringah pawh chiu tho tur vaccine pawh la se a sehna zirten leh a ui vaccine te pawn en thla ta tikhan a ui nunphung te chumi zat a se atanga chumi zatah chuan engtin nge awm tih te en ta chumi mil te pawh chuan dose siam rem te ngai thin ta entir nanin ui khanin nasa deuhin mi lo seh ta a ni a ui kha vaccine pek that vek pawh ni se a mihring ven nan zawk a mihring him nan zawk khan cheng man tam lutuk pawh ni lova vaccine lak kha him a ni chu chu doctor kan unau hei MBBS lampang te phei chuan an hre hnel tuk ta khami a vaccine dose chumi a vawi khat ni a seh ni a pek tur chumi ni tanga chumi hnu a pek tur tih zawng zawng kha mihring lamah chuan an lo hrilhfiah vek thei ta mahse chulai tak chu ram neitu ten ui pawisa chawi a vaccine kan pek avang khan mihring a tih palh hunah khan chawi loh theihna amaw kan ti thin ta helai tak hi pawi a Chu chu a hri a hlawm em avangin kan theih chen chenah a mihring chinah te a ran chinah kan lo ven kha ka kan tih tur zawk a ni. Ti ngei ngei tur tih mak maw kan tih ang chi kha nia inven kha pawimawh ber a za a za a ven theih loh avangin vaccine hrim hrim khan veng loh palh thei avangin te pawh ti zawk teh ang kha avang khan kha kha he lamah damdawiin lama vaccine lo va lak leh kha Thil tih ngei ngei tur zawk a lo nih chu. Awle tunah hian ka ding lamah hian ani hi Doctor Mali nia LPS Mali lo zawk chuan Doctor Becky a awm bawk a ni. Chuan thil pakhat hei an titi atanga kan zawh chian duh mipuiin in hlawkpui ka ring tlat mai a hei ka rin aiin ka luh ka lut thuk riau ta mai. Awle TB ngawr natna tun hma ngawr kan tih thin hi TB kan tih chu kan hre vek ang a a layman term pawn Eng nge niang mi zawng zawng in TB a ve a kan tih chu kan hre nghal vek a ni. Heng hi ran atanga kai ni ten ran atanga kai theih ni ten kan lo hre ta hei thenkhatah te chuanin hei tun hma ang chi te pawh han an lo sawi ta zawh te chungchang te pawh maw zawh te atangin kan kai thei chuti khati tih te hei eng emaw sawi te kha awm thin ta a ni. Kha ang chi kha min sawi fiah sak ula rem zawk zawkin han sawi dun chhin teh u khawngaihin Doctor Becky or Doctor Mali. A hmasa berah chuanin i ran vultute hianin an kai hmasa thin a ni. Mihringin ran atanga kan kai thei ang bawk hian i mihringin ranah pawh kan kai ve thei tho, kan kai ve thei tho a ni. Chuanin a datna hi umm. Khami boruak a leng mihring leh mihring kan inkai darh theih mai bakah khanin ih bawnghnute chhuan so that loh kan in atang te pawn kan kai thei ta. Ih TB chu kan hriat angin ih tunah phei chuanin multi drug resistant kan ti tawh a tih dam a har em em a. Hun rei tak chung ih damdawi tam tak rei tak ei a ngai a, chuvang chuanin fimkhur a ngai em em a ni. Chuan ka lo zawh belh lawk duh te chu maw tunah ran atanga kai kan lo ti ta. TB vei pakhatin a ranah khan a kai chhawng ve leh thei tihna ran pawh khan an kai thei ve tho. Leh maw ka lo bel ve lawk ang aw. I bawnghnute sawngbawltu te i ran vul ho hin pawimawh anih chu. I i example pawh a awm ve nual tawh ta. I ran vul ho cattle a bik takin bawng vul ho atang hian a rawn semna in te te ho kha entirnan bawnghnute kan lo chheka ta. Khatah khanin Anmahni an thawmhnaw atang te maw i leh hei an thawk atang te pawh khan kai ve thei ni chu i example pakhat hming chu sawi lo mi le tah chu pawh chu a kai tih hre lo khanin khami bawng hnute a lo subscribe rei lutuk tawh na pa bawng kha pa khan a bawng atangin a kai a atang chuan a bawng hnute a rawn supply na inah khan a rawn thleng a nih chu kha pawh kha Fimkhur a ngai em em a, kan thawmhnaw te maw leh a bawnghnute atang kan sawi tawh ta a, kan thawmhnaw hak atang te pawh hian kai inkai chhuan thei chu a lo ni ve zel a ni chu maw. Chuvang chuanin thianghlimna kha a rawn kan rawn lut chho dawn tho ta, thianghlimna leh intihfaina eng nge ni mahni Personal hygiene kha a pawimawh a nih chu. A bawnghnute kha kan chhuang so dawn, kan chhuang so anga tha deuhin kan chhuang so anga mihring ata mihring in atana tlak tur khan ih chuanin a bawnghnute mai bakah thawmhnaw kha ka rawn add duh zawk a nih chu Pi Becky sawi nula Becky sawina Pi Becky te kan tih vel chu. Nula lawm nula lawm nula nia chuan zawhna pakhat leh zawhna pakhat leh in pahnih an chhan hrim hrim atan Chu TB TB kha ran atanga kai kan ti ta, ran atanga kai theih a ni ta. Chu chu kai lo turin engti nge tunah khan i sawi deuh thuakin ka hria mahse sawi fum fe lo deuhin ka hria. Kha kha kan inven theih dan tur chu entir nan kan bawk hnute rawn sem te pawh lo ni ta se kan lo chhek a maw kha kan dis chhek kan dis chhek a dawn nge pawn a awm rawh kan ti dawn nge kha kha lai te kha kha lai taka te kha. Khang atang te khan lo kai ta se tih ang chi. Tin ran khanin mihring ai hian a haw lo deuh zawk nge in lo experience a ran doctor in nihna laiah khan? A haw teh reng e TB hi maw an haw lutuk ringawt ei species hrang hrang a awm ta a ni. Species hrang hrang an awm ta a ranah bawng, bovine, kel, caprine, ar avian ang kha tih khan a awm ta tiraw. Khatah khanin ih species hrang hrangah khan TB pawh kha i strain hrang hrang TB species strain hrang hrang kha awm ve tho ni chu bawngah chuan mycobacterium bovis te lo nia kelah chuan mycobacterium cap capri capri te lo nia chuan arah chuan mycobacterium avium te lo nia chuan mihring ina kan kai hi mycobacterium tuberculosis hi ni ta ni chu TB kan tih tak kha erawh chu khami kha nata hrik te reuh te mycobacterium an ni ni chu maw chuanin a dawt kha chu Bovi bovis te khatiang kha hei hrang hrang mihring chu mycobacterium tuberculosis te kha a ni ta. A ni le, chuan mipuiin an hriat chak deuh ka rin chu ran khan eng emaw ber khan vawk emaw kel emaw eng pawh lo lo kai ta se a kai tih lo hre lo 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 talh ta ila khatiang a eiah khan chance a awm em kai theihna chance nge nia kan chhum hmin kha chuan a thi ve ang em a mawl mang deuhin. A chhum hmin chuan thi vek a natna hrik hrim hrim chu amaherawh chu handling na kha chu fimkhur chu ngai natna hrik hrim hrim chu maw kan handling na lamah hian kan lo dehna lamah tihna anih chu a sap tawng te kan han telh ve zuai a. He lamah hian Doctor Suzanne-i leh Doctor Mathawmi ka ding ka ding lamah hian an ding leh ve ve ta. Tin, Mizo ina kan satui tih ber mai ber mai vawksa chungchang te hi sawi a chak awm a. Genetic disease kan tih rannang atanga kan kai theih ho ah khan vawk atanga kan kai theih ho bik a hi hei vawksa duh deuh kan nia kei pawh ka tel ta khatiang ang chi a kha min sawi zau sak ula ka ti enge kan kai theih ho bik a hi. Vawk atang chuanin hei a tam em em a swine flu tih te khatiang te pawh a kai thei a tin Japanese encephalitis tih te Tin eng nge ni Streptococcus tih te pawh a awm a tih te pawh kha a awm a. Chung ho te chu kai theih ama erawh chu ih khang zawng zawng kha hei eng nge ni Mizoram bikah chuanin khang kha a awm vek kher lo ta a ni. Nipah virus tih te pawh kha a awm a vawk atanga kai theih. Mahse kan hmuh hran lo a helamah. Chuvang chuanin Mizoramah kan la Mizorama hmuh loh. aw Aw. Mizorama kan hmuh pawimawh deuh kha kan sawi tawp mai ang. Aw aw. Khang ho ah kha chuan Mizoramah kha chuanin hei vawkbawl kan tih ang rulhlut pui atanga ih a ni ta a, khami rulhlut pui a note maw kha tih ang ih kha kha eng nge ni a a sa a sa a sa karah khan a lo awm thei a ni. Khang kha entir nanin ih khang kha lo hmu lo palh emaw khang kha lo ei palh ta ila ih kha kha kan kai thei ni chu rulhlut pui kha. Amaherawhchu kha kha sawi leh sawi hnu kan eng nge kan chhum hmin that chuan a thi tho ta a ni. Amaherawhchu khami kha chhum hmin that loa kan ei palh chuan emaw kha kha kan lo ei palh chuan Tunlai phei chuan hmin tha lutuk lovin khawchhak lamah phei chuan hmin tha lutuk lova ei a tam ta. Khang kha in kai theihna chance aw slice tawp in te hian an han hem sawk sawk a khanga ei ringawt pawh khan lo thi hman lo thin a ni chu maw. Tin, aw, tin hei bacteria lo elo ang chuan entir nan salmonellosis te khatiang food poisoning eng nge ni thleng leh thei ni ta ka toxins atangin maw kha khatiang te khatiang ang ho te kha ih khami bacteria toxins atang khanin ih kan kai leh thei bawk ta a ni kha kha a tia khanin hei a awm thei ta khang te pawh kha food poisoning ih ti leh thei tu ni ta. Tin, a lehlamah chu sawi ang chuan parasites ho hi a pawimawh em em ta, rulhlut note khatiang ho kha, aw khatiang ho kha kan kai theih chu a ni. Aw leh chuan thlirtute an lo hriat atan vawksa kan lo ei nih pawn ran atanga kan kai theih ho laka kan invenna tur chu hmin taka chhum zel. A pawimawh lehna em em chu maw zoonotic disease kan han tih hian chu tuna ih a sawi zinga mi Japanese encephalitis te kan ti ta Khang ho kha ih vawk kha a miss vessels an chang a ni an ni chu carrier chauh vawk khan an vei ve lo a nih chu kha natna kha chu chu mihring a kan kai chhuan khan encephalitis thluak a natna kha mihring khan kan vei ta daih nih chu kha kha ih a pawimawh na nih chu maw Mizoram ah an hmu em em a thawk miah lo chuan mihring ah khan na deuhin thluak natna encephalitis kan tih khang ho kha a lo thleng ve leh si a pawimawh na nih chu. Awle, ka bulah hian Doctor Chhandama a awm a, ani hian zoonotic disease chungchang, zoonotic kan tih khan kan a tir lamah khan kan sawi tawh a, a ran atanga natna kan kai theih ho a kha a ni ta a ni. Khami chungchangah khan hei a thiante pawh khan a rawn sawi tawh, One Health tih chungchangah kha hrefiah lo kan awm takin an hriatfiah thiam theih turin an sawi nawn leh zawk ta se One Health kha, One Health tura thil pawimawh kha aw. Nia, One Health te hi Mi tam tak chuan kan la hmelhriat lo a, tun hnaia subject thar ve deuh te pawh a ni bawk a, concept thar deuh hlek. One Health chhungah hi chuanin mihring hriselna, ran hriselna te leh tin kan environment, hei lai eng nge ramngaw hriselna te leh ramsa cheng te hriselna te nena kan inzawmna chungchang kha a ni deuh ber mai a. Hemi zoonosis day chungchangah te pawhin tun hma tun hnai deuh atang tawh chuanin A thupui an nei deuh berah chuan One Health chungchang hi ram hrang hrangah pawh leh khawvel pum huap ang pawh thupuia kan han nei deuh ber chu ni zel tawh a ni. One Health chungchangah kha chuan chu khang thil pathuma te kan environment hriselna te, mihring hriselna leh ran hriselna te kha a inkungkai a inzawm a ni tih kha tun hnaia kan hmuh chhuah thar mai bakah nakin zel atan pawha thil pawimawh a ni tih kha khawvela a lo kal chhuah zel tur atan a pawimawh a ni tih kha Ih mithiam ten an hre chiang thar a, chungte vang chuan he lamah hianin thei tawpin zirchianna te leh zirchianna te nen ting chuanin tan te pawh an han lau a, thaw hona chutiang atan chuanin chu hei health department te medical lampang te tin hei veti department ang chi te leh tin hei forest department ang chi te khatiang khanin ih thaw hona tha pawh kha a pawimawh bawk a ni. Kan bel zawng a tunah te pawh Tunhnai te pawh scrub typhus chu lar em em ta. A chhan bulpui berah chuanin ih ramngaw kan thian nasat vang te pawh a ni bawk a ni. Khami a natna hrik paitu te, hrik sapi hrik kan tih chi te khatiang te pawh kha khawpui chhungah chuan awm hleinem amaherawhchu ramngaw kan thian vanga leh ka ti ang a ih mihring nena kan in mihring ina kan va pawh nasat tawh si vang khanin khang hrika te kha kan pu darh ta a ni. Chungte vang chuan tam a tam nasat phah ta a. Chuan zawh chak deuh che ka nei chuta ramngawi tih takah chuan Sa kap min sa lo kap ta, chuan sarep a rawn zuar ta, khang atang pawh khan thil theh darh tam tak a ni thei nga tawrh kha mi chungchang te kha min sawi zau sak teh. Sarep te pawh nin takah chuanin ih natna hrik theh darhna ah natna hrik an theh darh nasa ve thin a sarep atang hianin hei eng nge tunlai kan hriat theih tur angah chuanin a zoonotic disease ang zawng pawh ni lo ta se lengin African swine fever angah te pawh ASF angah te pawh Sarep atanga pawn a darh thei tho ta a ni. Tin an mai mai i bak chungchangah te pawh sawiin bak hian virus tam tak an pai ta a. Khatiang nena mihring nena inhnaih taka an chen ho a. Tin bak te pawh kha a sa kan ei emaw khatianga kan bul hnai awm a nih fo chuanin engtik ni emaw chuan khatianga natna hrik pai te pawh kha mihringah an awmna hmunah kha an lo sawn ve thin ta a. Khatah tak khanin an awmna hmun thin lo a hmun dang an lawm chiah khanin ih natna kha a host tharah khanin khatiang khan an lo thlen ve thin ta. Tin hei ih tunlai enge kan fimkhur ngai em bawk a chu India ram state ah kan hnaih deuh ah chuan West Bengal ah te pawh an hmu ta a, tin Bangladesh lamah te pawhin awm chuang ka hria a, ih tun hma an zir chianna te pawh hei Nipah virus chungchang te pawh bak ami enge ih thei ei chi fruit eating bats an tih chi ang ah te pawh fruit bats ho ang chi te pawh ih ih Nipah virus hrik te pawh kan pai thin an ti a ni, kan thenawm lawk kan thenawm tih mai la kan hlat vak lo a West Bengal ah te pawh outbreak awm zeuh zeuh tawh a khatiang khanin ih. Ransa, ramsa kan tih chi ho tiang chu kan sawi tak ang khan bak kan tih te, sava te, tin zawng kan tih chi te pawh ih natna hrik tam tak kha mihringin an kai thei kan nei tlat a. Amaherawhchu chu Mizoram angah chuanin leh hei India ram te pawh ram hausa tak leh kan health care system te pawh chuti chuti lutuk a duhthusam leh han changkang a ni lo ta. Tin tunah phei chuan hei kan thenawmah ram rethei tak ten min hual ve a ni, Myanmar te ram a buai em em a, tin Bangladesh te pawh kan thleng a. Chungte ni vang chuanin hei ih Ramsa te leh ramngaw atang kha tinga natna hrik han darh thei turah khanin invenna lamah chuan chan lak chu kan ngai viau a ni. A chhan chu chance a tha ang reng a ni. A nih tak chu. A nih leh thil pakhat chu kan thenawm lawkah a awm ta kan ti ta. Kan thenawm lawkah Kolkata kan ti mi kha. West Bengal. West Bengal aw West Bengal lamah a awm tawh ta khati ang chi ah kha natna hrik thar lam kha an lo hmu tawh te a ni ta. Chutah tak chuan hmun danga mi daih ang chi Foreign a mi daih ang chi te hi Mizo hian kaina chance, Mizoramah hian lo luhna chance hi a san hmel ka lo ti a. Chulaiah chuanin eng nge i ngaihdan ka hre chak a, hei ran ransa tawlh ruk atang te pawn hemi chungchang te hi min sawi sak leh teh. Ni hei, kan hre vek thawk hei globalization kan tih hi maw, i a ramsa lo zawih mihring ang zawng pawn Mizo te pawh kan vei vak nasa ve tawh a ni khuai hmun hrang hrangah maw. World Cup ah pawh hmuh tur an awm. Chungte ni vang chuanin i hetiang zawngah phei chuanin eng emaw kha chance ka awm ve thei tho bawk a. Tin, a ramsa tawlh chungchangah chuan kha tun hnai tun hnai an ti mai la, tun kum ni thum kal ta velah te pawh thi lam atanga khawchhak lam atanga ramsa tawlh te pawh an man nasa a ni. Sahuana an tla luh tawk te pawh a awm a, a then chu kha sahuana atanga bo te pawh a awm kha maw khatiang tawk te pawh kha. Heti hei zawng kan tih ang chi, primates kan tih ang chi te, sava te, tin reptiles kan tih ang chi, rul lampang chi te, tin satel kan tih lampang chi te pawh kha Mizoram hi a rawn pal tlang nasa a ni. Chu chu i khawi tanga lo kal nge tih kha tumah kan hre lo va. Tin i a zir chiang deuh te journalist thenkhatin an report anga thenkhatah hi chuanin a thenah hi chuanin khawi emaw i South East Asia lamah te i farm te pawh awm an tia. Khat atang khanin helama India ramah te leh khawvel hmun danga tawlh turin Mizoram pal tlang te pawh an rawn kal thin te bawk a ni. Engpawh ni sela chu chulai tak chuan a rawn pal tlangna hun Mizoramah khanin i hei A tawlh a tawlh, sorkar phalna lama a ruk a tawlh reng reng hi chu ei ni takah chuan an hriselna dinhmun pawh uluk taka en fiah a, en dik a khatiang kha a ni lo ta a. Chuvang chuan an stress nasa thin ta a ni. Ran mihring pawh kan ni vek a, ramsa te pawh an stress nasat reng reng chuanin natna hrik te khanin ih an lo dominate tawh thin ta a ni. Ram ramsa te ran te pawh an lo dam lo tawh thin a, an stress nasat chuanin. Chuvang chuanin Mizoram lo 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 pal tlang te, tin Mizorama khawi tur vul tura tam tak kan lak loh te pawh hianin eng hrik nge eng natna hrik nge an kena an pai tih pawh kan hre lo ni, en dik an ni lo tlat mai a. Chungte vang chuanin zoonotic disease kan tih ang zawng pawh hianin ih kan fimkhur loh vang hianin acute kan tih vang te leh eng nge dangdai kan tih vang te kan lo vulh tam tak hianin Nakinah natna min thlentu kha an ni ve thei tlat mai ni. I chulai te chu kan fimkhur a ngai khawp mai. Kha kha pawimawh khawp mai. Nia, kan hmun dang an vulh thenkhat ho kha engtin tin maw ni a rawn lut nawlh a, hei quarantine pawh tawk miah lo ang chi a rawn lut te dan ang thlap a sorkar ina khuahkhirhna a hriselna en dik a lak luh nih kha chuan kan sawi phak a awm miah lo kha kha chu dan a awm a ni ta. Khatiang ni lova a ruk a lak luh ho ang kha Cute mawi kan tih ho khan natna hlauhawm tak min thlen thei a ni, genetic disease a thlen thei a ni tih lai te kha a pawimawh khawpin ka hria. Tin, mahnia khan TV eng lo ah YouTube ah nu pakhat foreign pangpar la thin an rawn kawm kha ka lo hmu a, nizan lawkah ka thlir a, kut hnathawk tu huangah a rawn kawm a. Ani chuan India rama rawn thleng a, foreign atang ka cha a ni a, an quarantine vek hnuah ka zu la thin a tia, pangpar pawh khatianga thianghlim taka lak a nih lai a, Ran pawh khatiang ni lova paltlang lova rawn lut kha chu genetic disease kan tih ran atanga kan kai tam tak a kha Natna hrang tam taka kha kan kai thei dawn ni tin natna kha eng natna nge kan hriat loh la awm tak si pawh kha a la kai thei rinawm bawk a ni. Le e ngaihnawm khawp mai ka rin aiin ka tui tlat keimah pawh aw a lo awm e. Awle tunah hian Doctor Doctor Huma ka bulah hian a awm a veti doctor tho a nia ani hi Zoonotic disease chungchangah khan a khaikhawmna eng emaw tal min sawisak ve rawh ka ti a, hei ruah sur hnuaiah kan kal a kan thleng thla tep a, a tlai hmain kan tia a rem i duh zawng zawng hawiin a khaikhawmna min siam sak la ka ti. Umm hei nia vawiin hi World Zoonosis Day a nia, a pawimawh a hei ruah sur hnuaiah pawh tih nawk nawk hi a ngai a, aw hei mipuiah chah duh tam tak a awm ve a. Hmasa berah chuan ran vul kan nih chuan keini pawhin mawhphurhna kan nei tih kha hria ila, vaccine lak that te ngai a, ran chu kan vulh ve theuh meuh thei meuh mai. Mahse, a enkawl a hi kan hna a ni tih kha kan kan duty a ni tih laiah kha hriat tlan ngaiin ka hria. He vaccine kan lak loh vanga Mizoram ina kan tawrhna te hi nasa em em a, kan midang ran vulh te pawhin an tawrhna te a nasa a, chutiang zel chuanin keimahni mihring ngei te pawh kan tawrh phah viau a ni. Chuvang chuanin thu awih tlan a ngaiin ka hria. Animal, free animal health camp te kan tia ih khawtlangah khaw hrang hrangah te veti department te a college ang te pawhin kan ti thin a. Mahse, mipui hi kan ko ei thei lo chang hi a tam a ni. Chuvang chuan mipui hianin kan inzir that leh a ngai amaw kan duty hi kan hriat ve leh deuh a ngai ran vulah hian tih kha tawi tein kan sawi ni sela. Tin, hei nian a chinah khan ui a tih te hrang hrang a awm a, dam dam khaw chhuah lohna tam tak a awm a ni. Mihring kan kan nun a pawimawh si a, chuvang chuanin ih kan mawhphurhna i hlen tlang ang u kan ti deuh a ni. Umm e lawmawm e. Vawiin Zoonotic Day chu hei ka hmanpui chu ni ve ta reng mai a, keia ar vulh tumin ka zu kal a, an Managing Director Pu Zarte chungah lawmthu kan sawi nghal bawk anga an inchawih a, min lo sawm tel nghal bawk a tihianin anni veti doctor rual ho in Zoonotic Day an lo hmang a, ka hlawkpui a tin tihian khan vlog sak nghal bawk a ni. Remchanna kan in eng nge niang kan inlei tlang a, a nuam ka ti a keipawn Knowledge tam tak ka neih phah a, finna tam tak ka hriat ka neih phah a, tin, puan chhuah ngei ngei Mizo mipui hma puan chhuah ngei ngei ngai tam em em a tawpa i rawn conclude te pawh kha fimkhur a ngaihzia duh duh ran lak luh mai loh te khanga kan natna kai theih tam tak a awm a ni tih kha mipui ten hria ila ngai pawimawh ila kha kha ih In lo hlawkpui pawh ka ring a ni. Aw, khati zawng kha ni teh se vawiin chu ruah sur hnuaiah hei kan do lui a nuam ve hrim hrim. Nuam ve hrim hrim aw. Aw le. Tikhan satui tak thianghlim aw kan han hlui ve hrim hrim ang che. Aw le, ka lawm e.